FSC khua ami ten hena tirko polo le khathon bung khat chibai buk na pola pathian du zonga Krista Isua tirko chuan mithiang hlim FSC khua Krista Isu amirin ten hena chuan pathian kan pa le lalpa Isua Krista nena ta khongai na le remna in hena ro se Krista tharau lam malsom na kan lalpa Isua Krista pathian le pa chu fakin ro se ani chuan van muna te khian Krista a chuan tharau lam malsom sakna tin reng in mal min soma mangaina a thiang hlim le soisel bovin ama ma a kan theina turin leilung pian ma in Krista a min thlanang khan a khongai na ro puizia fakturin ama lung do lom zong angin Isua Krista zara ama tan fa siam tura min lo ruat lok to awangin chu khongai na chu du taka chuan a thlonin min pe a thisen awangin ama chuan kan tlan na kan nei ani khongai na nga ziang zela kan bo chhiat na te ngai dam na chu khongai na chuan aman fing tak le rem hre takin min vur ani adu zong thuruk kan hne na min hriat tirin hun bikim khosak huna alom zong engkim vana thilom te lei chunga thilom te po Krista a fok khom tur chu ama in ti atumang khan ama nge ya chuan ani ama du zonga remruat ang zela thil engkim titu tum anga ruat lok ni to in ama bok chuan aro tura siam kan ni keini Krista lo bai sei masato te hi aro pui fakna kan lo ni na turin ama chuan nang ni po thu tak thu in chan dam na chan chin tha chu in ngai thla ka rin po in rin nu in ama chuan tharau thiang hlim tiam chuan chin chin in kha chu pathian ro puizia faknan ama ta nge tlan chuana turin kan ro lu ana tura zakhamna ani pola tong traina chu wangin keipoin lalpa Isu a rinna inzinga mithiang hlim zong chunga in lantir bok thin chu ko lo hriatin kan lalpa Isua Krista pathian ro puina pa chuan ama hriat na konga fin na le hriat chian tir na tharau apek theina tur che uin ka tong traina te chuan in ming lamin in chunga lom thuhril ka bang lo chuti chuan in thinlung mit te ti vara lo omin ama ko na beiseina te mithiang hlim howa chuan aro lo tur ro puinga ziate mithi zinga ta a khai tho lai le lal na te thu nei na te thil ti theina te ro rel na zong te hemi khowela chau ni lova khovel lo lom tur po ming saktin reng te chung daya van muna te ading lama a thut tir laia Krista a atha hrui chakna tho zi angzel khan keini ringtu telama athil ti theina len na satziate hi eng ange ani in rithayang tin thileng kim aken nuaya ada ama chu engkim chunga luatan koushan ne na chuan ape a koushan chu ataksa ni engkima tikhat tu famkim na chu bung ni na thi na ta nun na
nang ni po in bo chiat le in sual te awanga thi in ni lai khan atinung cheu ani chunga te chuan mana khan he khovel dan anga inom kha boruaka thu nei nalal tuna oi lo fa te chunga thok mek tu tharau dan ang hian chung oi lo fa te zinga chuan ke ni po mana chuan ti sa le ril rudu zong ti in kan ti sa chak na te angin kan om veka midang te ang bokin thin urna fa apiang reng kan ni kha nima sila pathian chuan khongai na anga in ami hmangai na na sataka wang khan kan bo chiat na te awanga thi kan ni lai meu poin Krista rualin min tinung ve a khongai na a chandam in ni ta e Krista Isua chuan ama rual ve ka min kai thovin van muna te ama hne na min thutir ta a chuti chuan hun lo la thleng tura te chuan Krista Isua hian kan chunga ngil nein a khongai nanga na sajia chu a entir thayang rin na awanga khongai na chandamin ni nangmani tho chu ani lova pathian thil pek ani thil ti awang ani love chuti lo chuan mi in an chuang da ange thil thatia tan Krista Isua chuan siam omin ama kutchuak kan ni sia chu thil thati chu kan omna turin pathianin abuat sai lok ani Krista a pum khata siam chu wangin mana nangni ti sa a zentel ti sa a kuta siam sertan anti ten sertan lo anti ateu khati lai khan Krista lovin Israel ho khuale tuinen in mishanin khovela hian beiseina reng nei lo le pathian lova omin tiam na thutlung laka te mikhola in om kha hre reng ro tunai ro chuan Krista Isua nangni mana hlat taka om te kha Krista thisen chuan ti nain in lo om ta a ama chu kanin remna ani si a ani chuan in taina thil ti tura te thupek dan om chu ati sa a tibovin Paul ni te chu Paul khata siama ankar pindan na bang chu ati chima chuti chuan ama chuan pahnih te chu mihring thar pum khata siamin in remna asiam thayanga cross zara taksa pum khata pahnih te chu pathian nena in remtir thei bokang chumi cross chuan in taina chu ati hluma wangin tin alo kalin nangni hlat taka om thin te hna remna chanchin tha a hril cheua nai taka om thin te hna po remna chanchin tha a hril boka ama zaran tharau mun khata pa hna lu theina kan nei ve ni chuti chuan tuna ami khole mi cham mai in ni to lova mi thiang hlim te nen chuan tual khat le pathian chung te in ni ta zawk ani Krista Isua nge chu akila lungpoi mo berni in tirko te le zol nei te lungphum chunga sak in ni a ama chuan lungrem sang theu te rem taka chuk to in lalpa chuan biak in thiang hlima achang zel thina nangni po ama chuan thlarawa pathian omna tura rem khom inni bung thumna zentel te hna pola rong bolna chuwang chuan ke pola nangni zentel te awanga Krista Isua mitang hian nangni tan pathian khongai enkolna hna mi pek kha in lo hre to chawk anga
khatia thuruk chu hriat tirna a hriat tira ka awm kha mana tawi te a ka ziak ang thu kha khami awang khan in chiarin Krista thuruk ka hriat zia hi in hri theiang chu tun laia tirko thianghlim te le a zawl nei thianghlim te hnena thlarau hriat tira a awm ta ang hian tun hma lam khan mihring fat te hnena a hriat tirin a awm ngai lo chu hei hi ani chanchin tha awang hian Krista Isua chuan zentel te hi ro luah puite taksa peng puite thutiam don puite an nih hi a thil tih theihna thawh zia anga a thlawna pek pathian khawngaina chu mi pek ang zia zelin chu chanchin tha rawng bol tua siam ka ni zentel te hnena Krista hausakna chui chhuah rual lo te chanchin hril tur le thuruk chatuan atanga pathian engkim siam tua in thupa awm enkolna chu enge ni tih hi mi zong zong entir turin kei mi thianghlim zong zong ate ber aia te zawk hnenah hian chu khawngaina chu pek ani chuti chuan kan lalpa Krista Isua a tih atum a chatuan remruat ang zelin tun laia van hmunah te khian lalna le thuneihna te hnenah chuan pathian finna tinreng ko hran ho awangin hriat tirin a awm theiang chu Krista Isua kan rin awang chuan amah vekah chuan nelna le ngam taka luh theihna kan nei chuti chuan nangmah ni awanga ka hreawm tuarna te awang hian beidawng lo turin ka nge na cheu chung te chu in ro puina ani Krista hmangaihna chu wang chuan Krista chu rinna awanga in thinlunga a chen theihnan a ro puina nga zia ang zelin a thlarau zara mihring chhung nung lamah chuan thil tih theihna a tih chakin a awm tir theihna tur cheuhin pa leile vana chhung kawtin reng hming chawi chhana hmaah chuan ka thing thina chuti chuan pathian famkimna tinreng tluka tih kha a inawm theihnan nangni hmangaihna a zungkai le ngah chan nei a awmin mi thianghlim zong zong nen chuan a zau zia te a sei zia te a san zia te a thuk zia te hriat chian theihna le Krista hmangaihna hriat phak lo hriat theihna in nei theiang tichuan keimah ania thawk thin thil tih theihna ang zelin kan dil le kan ngaih tuah zong zong aia nasa zawk ti theitu hnenah nge chuan chatuanin chuan zong zong thlengin ko hrana le Krista Isua chuan ro puina awm ro se amen bung lina taksa pum khat chuti chuan in ngaih tlawmna le thuhnuai rolhna zong zong neia hmangaihna a in dawh tawn chunga dawh theihna neia remna phurna chuan thlarau in pum khatna chu vong tura beia a kohna cheu phu a awm turin kei lalpa amitang hian ka nge na cheu a ko chan cheu beiseina hmun khata ko in ni ang bawk khan taksa pakhat le thlarau pakhat chaw awma lalpa pakhat rin na hmun khat baptisma hmun khat engkim pathian le pa pakhat chaw awma engkim chunga a awma engkim fangchhuakin a awma engkim chhunga a awm bawk ani nima sela a thlawna Krista thil pek te nang zelin khawngaihtna chu kan hnenah theuh pek ani chu wangin chunglama a han chho lai khan man te chu sala a hruaia mihring te hnenah pawh thil pek te a pe a
ati chu tichuan a han chho ti hi leimun hnuai berate alo chhuh hmasak zet lo chuan engtin nge ni angle lo chhuka chu engkim ati kha theina na van zong zong chung de han chhowa vek bok kha ani tin rin na le pathian fa pashiat na konga chuan thukhat vua puitlinga Krista famkim na len ziat luka kan za kan lo omma lo zong rongbol na thok tura mithiang hlimte ti famkim nan Krista taksa siam thaturin then khat chu tirko tante then khat chu zol ne tante then khat chu chansin thrashil tu tante then khat chu ko hran chom tu le zirtir tu tante pe a chuti chuan diklo na ngam thlem na angin fing verveka mihring bum chopin zirtir na thli tin renga le lama vor le len naupang kan ni to lovanga mangai na thudik tak soin engkima ama kan thang lian theizo kang ama chu luani Krista chu ama azara taksapum hlum chuan inzom na tin reng tho awanga rem taka inchuk tua le inzom khomin peng tin tho ziang thawin mangai na insiam thaturin taksa chu alo puitling thin ani Krista a nun thar chuti chuan lalpa a chuan hei hi kasuin ka hriat tir cheu ani zentel te chu ril ruloi lo puwa an om angin om to sula hriat lo na an ma nia a om chumi hriat lo na awang chuan pathian nun na laka thena lo omin an hriat na chuan an lo thim ani an thin lung a cholo lawangin chung te chuan in hriat chhuah theina reng an nei to lo awangin thil bol hlo tin reng duam takati turin hurna anin pumpek ta a nang ni ero chuan chutiangin Krista chu inzir love a o ngai thla a ama a zirtir om in ni to phot chuan Isua thutak om ang hi in man lai om dan konga mihring hlui bumna chakna anga chedeuh kha hlip thla ula in rilru thlarawa chuan atharin lo om ula mihring thar thutak felna le thiang hlimna pathian anga siam khan in thuam bok ula ti thu hi chuti chuan dot soi banin mani thenom hnena thudik tak soi theuh ro u in peng ton theuh kan ni si a thin rim ula sual ero chu sual su in thin ur chu ni in tlak pui su se diabola chu mun kian hek su ruk mang chuan ruto su sela tlacham hnena chuan pek tur anei theina turin akuta thil tha thokin rim zawk ro se thu thalo reng inka an chuak su se atul ziang zela siam thaturin thu tha apiang chuak zawk ro se angai thatu te tan khongai na alo ni theinan tin pathian tharau thiang hlim chu tilungai su tlan na nia tan chuan ama chinchia inom kha khak na te thin ur na te tau na te an na te soichiat na te zong chu ban sanin om ro se sual na zong nen tin khongai tona lainat na nein omula pathian in Krista a angai dam chewang bokin in ngai dam ton ro u bunga na enga omte nun dan tur chuti chuan a fadu tak te angin pathian om dan la tu te ni ro u Kristan a hmangai chewa rim tuyatan pathian nena thil lana le
in thawiina kan aia a in pek ang bawk khan hmanga ina awm ro u nimahse la mi thianghlim te tih a mawi awm reng in ngaih leh bawlhlawh zawng zawng duh-am na nen inzingan lam pawh lamin awm suh se zahmawh te thulawi lo sawi te fiam thu te pawh chung chu a mawi lo ani chuti ai chuan lawm thu hrilh zawk ro u in ngaih hmang leh mi bawlhlawh leh mi duh-am reng reng chuan mi duh-am chu milem biatu ani a Krista leh Pathian ramah chuan chan reng an nei lo tih in hre hle si a tuman thulawi lo mai in bawm cheu suh se chung thil awang chuan Pathian thin ur chu awi lo fa te chungah a thleng si thin a chu wangin an mahni tawmpui suang chu manah khan thim in ni a tunah erawh chuan lalpa ah chuan eng in lo nih tak hi lalpa lawm zawng eng nge ni tih fiain eng fa te angin awm ro u eng rah chu thatna leh felna leh thutak zawng zawngah a lang si a tin thim thil tih rah nei ngai lowah te chuan telna reng nei su ula tel a hnekin an thiam lo zia hriat tir zawk ro u a ruk an thil tih thin te chu a sawi pawh a zah thlak si a amah erawh chu thil engkim a thiam lo zia hriat tir a awm hi eng tihlan ani thin tihlan a awm a piang chu eng ani si a chu wangin nangmuhil mengla mithizinga ta tho rawh tichuan Krista chuan a chhun eng ang che a tih kha chuti chuan mifing lo te anga awm lovin mifing te anga awm zawkin in awm danah fimkhur ro u ni te hi that lo awangin remchan na te leizel ro u chumi awang chuan a duh su ula lalpa duh zawng eng nge ni tih lo hre zawk ro u tin uain ruin awm su u chumiah chuan insum lo na awm si a thlarau vakhatin awm zawk ro u fakna hla te Pathian hla te thlarau lam hla te a in betonin lalpa chu in thinlungah hla sak sakin tingtang kaih sak ro u kan lalpa Isua Krista hmingin Pathian pa nge hnenah chuan engkim chungah lawm thu hril fo ro u Krista tih dekin intulut tawn ṭheuh ro u nu pawm dan tur nupui te u lalpa hnenah in intulut ang hian mahni pasal te hnenah intulut ro u Krista chu amah nge taksa chandam tu ni a ko hran ho lu ani ang bawk hian pasal chu nupui lu ani si a chuti chuan ko hran ho Krista hnenah an intulut ang bawk hian nupui te chu engkimah an pasal te hnenah intulut rawh se pasal te u in nupui te hmangaih ro u Kristan ko hran ho a hmangaih a an aia mahni a in pe ang khan an ni chu tuia sila thu chuan tifaiin ati thianghlim theih nan chuti chuan ko hran ho chu bawlhlawh kai lo leh zur lo leh chutiang thil reng pu lovin thianghlim leh hmelhem lova awm zawkin amah leh amah ko hran ho ropui taka a in pe chawp thei ang chutiang bawkin pasal te pawh in mahni taksa te angin mahni nupui te chu an hmangaih tur ani mahni nupui hmangaih tu chu mahni in hmangaih ani si tuman mahni tisa an hawngai si lo a an chawmin an duat zawk thin ani Kristan ko hran ho chawma a duat ang hian
atak sapeng te kan ni si a chumi awang chuan mipa in anu le pa kalsanin anupui avuan anga tin an pahnih chuan ti sapum khat an lo ni to ang hei hi thuril thuk takani ke chuan Krista le a ko hran thu a soina ni in ka hria eng po ni se tu point ma ni a in mangai angin ma ni nupui mangai theuh sela nupui point a pasal lau thiam ro se bung rukna no pangtele nu le pa no pangtu lalpa chuan in nu le in pa te thu zom ro chu chu thil dikani sia inu le pa choi moi ro chu chu thupek tiam nei masaberani chuti chuan itana tha anga le hian idam rei bokang tin nangni pa te u in fa te tithin ur suula lalpa thunun na le zil na chuan enkol zok ro u boy tele an pu te boy te u Krista thu zom angin tri dek le khura thinlung sakhat vua in mihring tilawm tu te mai anga mit rongbol lovin Krista boy anga thinlunga pathian du zong ti zokin mihring rongbol ang mai ni lovin lalpa rong bol ang zoka du tak chunga rongbolin boy ni sela boy ni su sela mitinin thil than ti apiang chu lalpa hena ta angai vek an mule ang ti hria in ti sa in ho tu te thu zom ro tin nangni ho tu te u chutiang bokin an ma ni le nang ma ni ho tu chu van a om ti le ani chuan midu sakbi ka nei lo ti hria in vaulovin an chunga ti ver u pathian ral thuam famkim atop bera chuan lalpa a le achakna tharhuya chuan thil ti theina nein lo om ro u dia bolangam thlem na te chu in do zo nan pathian ral thuam famkimin in thuam ro u kan buan te ti sa le thi sen an ni si lo lal na tele thu nei na tele he thim chunga khovel rorel tu tele van muna te tharau sual omte an ni zoke chu wangin ni thalowa chuan in do zo na tur le in ti zo vek nu po a in din theina turin pathian ral thom famkim chu la ro chuti chuan in kong chu thutaka hrengin fel na om pho chu ha in rem na chanchin tha in buat sai na chu in ke a bunin ding ro chung lo po chu rin na pho la ula chu chuan misual thalal thei zong chu intimate thayang tin chandam na lal lukhum le tharau ngun nam pathian thu chu la ula trong trai na le dil na tin rengin eng huna poa tharawa trong train chumi konga chuan mithiang hlim zong tan thanem ngai takle dil tlatin ngai ven ro chanchin thathuru khuai taka puang tura ka ana thu soi tira ka om theinan katan po midil sakro chumi konga chuan ka soi turang chu huai taka ka soi theina turin chumi chanchin tha palai khai diat bun kani chibai bukna nima sela nangni poin engtin nge ka om ka chanchin in hriat theinan tukika lalpa a unau du takle rongbol turin om takhian engkim a hriat tirang chu hemi wang takhian ama chuin nena karon tirani ka chanchin in hriat theina turle ani hian in thinlung
ati thlamuan theina turin pa pathian le lalpa Isua Krista hnena ta rem na le rin na tel mangai na chu unau te hnena khan omro se kan lalpa Isua Krista chuai lova mangai tu te zong hnena khongai na omro se